kanin bula thil mak tak mai ka tong he thil hi ka ton na rei deuh hlek towa tuna hian kei hi kumsamli panga vel kani ve towa he thil ka ton lai kha akum tak kha ka soi fak thei talowa kumsom vel chu katling ve to ome kanin kha kongil phei de mai to pa hian auma asir ton to na khan thei hai kung lian deuh mai hi ading lu mai bok chung thei hai kung te chu tuna cham mu tur anom to lova kanin po hi kan sa tha towa concrete building pa ngai de win kan sa ve to ni kan khuwa hi in za thum khuwa vel kan nia khati lai kan no pan lai kha chuan kan la tling kher om lo ve in za ni vel chu kan ni ve mai thei bok ti chuan tlaya hian keini ho chu kan thian te ho no pangdang ho nen chuan kanin kongil phelai vela chuan kanin fiam thina tunla yang ten metal rod ti vel te kha lom be hek lo le kong tluan mai khan vuthi ani phei maya thli tho chang phe hi chuan kanin zar te chu angap le mai thina tin keini no pang ho la kha vuta hanin the vel te hanin vom te kha kanin fiam du da na niya chung lai vela nu le pa ho chuan mi chu an hau fo re ngani chutiang chuan ni tin chuan hun chu kan mangral he hani hot maya sikul te kha kalve bok mai la kan sikula te khan zirtir tu kha pakhat chaute kan nei chang oma kan khuwa hian zirtir tu chu kan khomi hi kan nei ve nge ya ma se khati lai te kha chuan zirna lampang kha kan sarkar khan angai sak vak lo nge ngai sak turin sumane lo jok po ka hrelo zirtir tu te kha pakhat chawa kan kum tluan chang hi atam khop mai hun kha kan mangral ve zela keni po chu sikul kan bang ma bok nen tlai lampanga chuan kan kot phea chuan kan in fiam le lui to mai vai hutte chuan kan hlom khoma kan in voma kan ri chel chul maya kan mitami ma a then an lo trap boka nu le pa apul hnai dewa ina om te chu mi chu an ron hau bang lo bok nietlak don suara chuan kanin lampan chuan ka ho pheya kau chuan varanda tang chuan ron man moro hei choi kan siam to nia aron tilang danga ke po chu ka kal phei ve zel bok chutia ka kal phei lai chuan kanin hetia ka kal phei zonga kading lampang zok a chhak deuh zok aniang chu chumilama thei hai kung zar duai mai no pang ho po kan lon pho na thina chuan me cheno pang pakhat hi alo thuran mai ni chu ke chuan kan zinga in fiam ve pelo in biruk sia ve litura ka nga ya lo chuk ve to ro nang po so midang pon ho vek to nia ka ti maya in chunga chuan lu kan tum u ka han hui chho lia chu mei chia chu ke mang rual ve la nia korwar lampang hi ha athim deuh chul to wang khan awar lampang ani ti che ka ria korwar hlang hlak ani em ti ro ka han mu thei lova asam hi lo thla hnuang maya kalam chu aron hoi ni hian ka ria ma se ngun thluk deuh zoka a mel mu chian kan tum chuan athim deuh to bok nen a mel omang reng chu ka han mu thei lova engma hlia tu la chu om bok si lo ken deuh reng maya kalmai na chang po ka hrelova chutia a thut reng lai chuan a ke te chu a then le lo thina lo chuk to ro hei choya hun to nia ka ti po chuan engtin ma chun om du reng lo i du le e lo top la ni mai lom le ka ti ril ruwa in chunga chun lu mai ka tuma a top nan kan mel le sha ma a saman hui kiang chu mel reng lo nei lo wani chu amma ka lo hum ya lo po kha awom ka ti ta view mai chuta chun ka rak chula in chunga chuan atlanin ka tlan lu ta ni ka thuam no bal bok nen keima hrim kha mo chu kan wang vak lo bok aniang kalabeng cheng lut chu ka pa chuan abula mun phia chu mi lo khong tuk mai bok ke po chu ka tre chun zom ngam to lova ka ngoi mak mai ka pa chuan iuina aw chen ni rom ni engang e lo lu wat lova pona te khan tu ngei la biak min ti ya mi chu awin ngal ton mai ke chuan thei hai kunga son me che pakhat lo la thuk renga ho ve to ro ka ti lom kan ti tha ka pa chuan o yom lo tu ma solai thei hai kunga son
mei chia le ngal an lon om lo e maya do te lai hi isoyang zot zot le ngala min tia ke chu engma ka soingam to lowa ka thungoi renga cho chu ka bar mol mai bok chumi zana chuan kanin vo fai thuaka kan mu vele chu ni moya khati hun lai the ka chuan inrin ni hi kanin bual ni nia karlaka khan engimo thil ti pui thamte haumani lem lo chuan in bual kha kan tum ngai wak lem lo bani hun le ni te kan mang liam ve zela sikul chu kan chol chho tan ta exam kan zo to bok nen kholai chu kanin ain kom tam na hani zo ka achang le dai nai de ba sangha di la te chuan tui cheng turin kan kala liking te kan vea sawa te achang in kan ve boka kan hun tam ber chu dil lampanga chuan kan mang thin zo kani thalai nia tuatlem sia dil nei tu te chuan tui kan han chen nu bok chuan sangha chuan an ngei lo ni nan soya anon kala piang hian no pang hlang kan lo ni bok nen mi hi anon vole tok mai thina tra chuak si trapngam si lo hian manin lampanga hian kan hole nge thina amai ro chu atu kholo wara nian sa tak taka khuan lungwin tuk mai hi chuan di lampang lo chu pan tur dang kan hrengang lo wani yang kan khuano pang ho chu kanin mu khom le thap mai thina ni chutiang chuan hun chu kan mang zela thei hai kunga me cheno pang ka mu chung chang vel po kha karil ruwa chuna om vak to lowa zan khat chu kan thian te ho nen chuan pon to kanin tiam ruala kei po chu zan ri kanei kham ve lia chuan in mu khom na tur mun kan tia chuan ka han kal ta thuai ani thingtlang ate hi chuan zan ri te kha kanei ma thina khuwa thim dek to kha chuan zan len kha kanin peiwa to mai thina kei po chu ka thian te zinga tual leng tur chuan kalim chuak rang khop mai ka thian te ho po chu an lo kim deuh thap to maya kan kim ta ni kan hriat chuan kholai dunga te chuan kanin biruk sia ka achang le kanin de chana chunlam ai ma chuan boro ka lo nuam zo bok nen kanin fiam na sain anuam po kan ti zok hle maya ti chuan mutoran chuak chana kei po chu kanin lampang pan chuan ka kal ve ta nak mai hemizan kher hi kanin bulvelami ka thian te ho chu local ve bar hanom mang lowa kanin atanga in ngana velami zama chu aron kal veya anila chuan min pensan ma box sia kema chuan kanin lampang chu kapan pheira karak mai chung ko then kha chu an lamenga ni ti hria takin ponama tang chuan an bang ta ong kara tanga an mei lal deuh hlap po chu ka mu theya tlem chuan kho har lu tuk tur chu a hnem deuin ka hria ka kal phei zela kanin po chu ka hnai viau to tia chuan thil hria chhuak ka nei ta thut mai le amma deuh tlaya me cheno pang ka mu chung chang chu karil ruwa chuan aron thar thut maya aba han hun lo takem hlawna chuan chople chil miron man ta tlat maya ka thei ngil min der to mo ka ti kha chumi jana chuan ka hre chuak le ta tlat mai le heti hun ni hi zandar kuari don to nia thingtlanga chuan chhun lampanga lo lama na te hano thokna saboka atlang pui thuin dar kuwa te hi chuan kholai chu are to takani kanin la hi om na hi tlemin midang in nai na la fal de uzuya kan huan lampang la chu alango de khup mai bok tin ala ango na lati zual turin kanin bula chuan thei hai ku ni lian deuh mai la tro ka ti to kha chumilam mechia ka hmun lampang chu kan thlek dak ka engemoni tak phezau chu ka hmule dangai mai le keipo chu ka kallai chu ka ding chot maya ngun thlu deuh jok chuan chumi phe ka hmun lampang chu kan mel wanga engma omlo ni ka hriat chuan kanin kai thena chuan rang takin tlan lon ka tuma ma se ka tlan lai chuan tuin nimain ka hria miron the ni hian ka hria kapula te chuan atlari phuar mai keipo ka tlan lai chu ka ding le chot maya chuta thei hai kung lampang atanga ni nge ka hria ta wang chuan ka han hoi chhota chuta chuan amma deuh tlaya ka me cheno pang mu kha alo thule tangai mai le thlaenge na thei hai buka chhun kar tang chuan a mel chu ka han mu thei ta a mel chu adang em maya tin thlit hoina a chem zonga a sam choleng siau te a ke then lo te po chu ka mu chiang khop mai
ka hriat thei china kanin le abul hnai vel hrim hrima hian chuti ngang rual hmeichhe naupang chu an boral awm reng reng kala hrelowa tin heti lai hian kumsawm vel bor ka ni ve tawa thil zawng zawng kha na hre thiam vek lo mai la khati ngang rual hmeichhia kha ka hmu ngai kala hre mi alo bawk a hmel chu ka hmu chiang ta rang lutukin inchhung lampanga chuan tlan lu ka tuma ma se ka che thei de lo mai ni chu en reng po chu anuam no ka ti viau na ngin kanin lampang po chu ka hoi hlei thei lo wa chu hmeichhia chuan min hi bet ni main ka hria alam chu ka hoya ka thlir tlok tlok mai ani aw wa ka tuma ka au chuak thei bok si lo wa kom dan kha ka soi thiam lo ka taksa kha atang wak ni main ka hria engmala chu ka ti thei chuang bok si lo ka tho te kha aron ha tol tol maya ato pa phei chuan engma ka hria chhun zom ta lo wani hetiang ani khuwa hrelowa kalo om nuwa hian engma chu ka hria chhun zom ta lo wa ka har chhuale chuan inchunga kanu le ka pa chuan tap chhaka men lo chem numa milo buai pui lo ni ka har chhuwa chuan ka du lo khanu kha ka hlau ka ti chuak chul maya ka pa chuan min pom beta enge ni hmuwa enge hlau enga tinge kai trena khani lo mut ringa min tia kela chuan ka hlau thongot bak chu engma soipo ka tum chuang lo wa kanu chu ka kwa chung chung mai chutinga kan han ri deuh tak hluta chuan kawute ho po chu an ron tho chuak trak traka kanu nau hi pali kan nia kawa hian hmeichhia le mi pa noma ka chang chi a hi hmeichhia ni ve le bok ania ro chu hmeichhia ni awang hian a kol rong lu tuk lo dewa baka kanu hian te berani awang hina duat ve deuh hrim hrim boka an bula hina tal tam hle thung kanau ti lo midang zong chu kanum kim thap to maya kapa chuan enge ni mu chiang deuhin han soite nge min an vel che mi chu mi hlau min tia min dop chhuwa chu atum khop mai tlemin ka hlaute hazia deuta ka chuan kapa bula chuan ka Thiltawn chung chang vel chu ka soita vek maya chuta chuan kauma ma po chuan a Thiltawn chu hetiang hin ron soi ve ta ni keipo pa zana ka len chhuwa karon ho chang te hian a changin zan rei dewa te karon ho ve thin box sia helai thei hai ku nga hian tuimo hi omtlata hriat na ka nei thina ma se kanin zui deuh viau po hian hmu ka nei ngai si lowa a chang chuan naupang han nui kar thawm te ka hre thina a chang le lungin min vom nge po ka hrelo ka thawm hno te hi aron ri le pop zela anai ro ka tingai mi lo thung zan khat phe kha chu thi sen ni main ka hria ka luwa hian miron leya chutinga kai hnong chu ni lo nangin engma ka soi du lowa ma se inchunga karon lu po khan thi sen dal deuh ni main ka hria arim la chu chem e mai le ngal bualina ka lu ta zan rei to khan ka lu te ka wa soringo talom ka thuam hno khan tlem a kai boka ka soi chuak du talem lowani kha tina soi ta ni hetianga kauma mana ron soi ve ta ka phei chuan ka pa chuan ka thu soi chu oi lo ngam ta bik lowa atu zinga chuan chu thei hai zar te chu an thlak ta vek maya a thiero a thiem lo thung a hnu deuh kan tlangwal deuh hnuwa khan thei hai chu kan zuwa buka piangin enge moni thil mak deuh mai hi kan chung kwa le kanin le chhevela chuna thleng le zau thina midang tong ve soi om po hi kan hrengai lem lo kan chung ko chunga chau chuna thleng thin ni mai ka hria kha thei hai kung khan huai nei nge ni yang thil dang jok ni yang le bung le thing lian tak tak a then kham te lungpui lian tak tak om te hian huai nei thi ne han tia tin kan sei mai hau lo tur pakhat chu si huai hi ni om boke chung te chu man lai tanga thon thuang de rewa kan lo nei to sa te hani hrim hrimma a mai ro chu thei hai kung kher hi chuan huai nei soi om hi kala hrengai hau lo wa a mai ro chu kha thei hai kung kha azar te haron than lena an buk chi a khan enge mo chen chil to hi anei tlat mai thina thilmak ve tak chu ni in ka hria ni a hnu de wa chuan azar thak mai po chu kan du tok lo wa akin kan kitta ni kan ki na hnuwa chuan khon war tuite kan han leya a thi hlen ta mak mai bok a thlang lampang chi kanin bul thowa tro thei hai ku nge ro chu a buk reng thina a ra po tu ema helai ro hi chuan engma thil makhan ton hi kan nei ngai mi alo thung
khang kan Thiltawn te kha thilpa ngai niin ka hrelowa tunruma hian amakati mawangin karon tar lang ve le ni e kanina thil thleng mak tak mai chu bai zirtei fanai hetiang chanchin lampang hi Ngaihnawm ka tia atak taka ka tongang tiro kalau suang tua ngai mi lowa kei hi tuna hian aizola pasal nein kaum ve me ka thingtlanga piang le seilian kania lekha te kan hanzir chowa khopui lampanga lo chuan zir chhunjom vek theini hek lo le aizola chuan kanuna win in kanon luat hawea chuta chuan ngaizong te kan han nei chhowea khatiang khan lerol chhuwa a deuh phel phual line pasal kan han nei ve taroi mai kha nia ka pasal te la hi chung kom thei tak alo ni bik lowa chutianga kan pa ne na kan hanom dun le ta ka phei chuan an chung ko chu an boiril ru ve thin khop maya achangin ka pasal te hole anu le pa te auna dang ho te anin hau de ora para po hi ka seve fo thina kan pa chuan nupui te halo nei ta ka chuan apa chuan indang turin min ti ta ni pa berena chutianga indang turamin hanti ta ka chuan kei chu kalom ril ru zo khop maya khatiang chung ko boi thak angreng taka kha chuan omring kha nuam ka ti chi alo wangani kan pa nen chuan thakhat nu vela chuan in lu atur chu kan zong mu ve tam ya a building hi chu a thalu tuk san lowa a mai ro chu vengmong ping ve deuh hlek ania a kot vela hi chuan two wheeler chu alut ve tuk tok ani chuta chuan kanzukin vom lut ve taroi maya do thlan vak theini hek lo le kanin lo chan tira phe hi chuan bung ro hi kan nei lo em mai le ngal kanin lo hi alai taka phelania nu pare ka luatan chuan te chhelu tu poni san lowa a mai ro chu om na mong pialama abul vela hian rui hlongai zu mai ni lo damdoi zuarte damdoi khoite han tam thin khop maya chuna kan paina na tho de tum phe hi chuan in chu kongkhar chu a hun po ka hongai lowa nilengin kain kal khum deuh tok mai thina ni thingtlanga piang le seilian kania wang hian hetiang zurui le damdoi khoi ti vel hi kangai na lo ema a hlau hian ka hlau hlur mai ani te atangin nu le pa zuin mi anlo ni bik lo hlo maya chungte wang chuan ka chen chil tam lowa hlau lama hina thok tlat maya hetiang mihring ti lo thil dang hi chu han hlau vak po ka nei ngai ka hrelo thung kanin kan lua phelte hola hi kan kai na ainan lo wang hian kanin mukha te em maya melero kanin ria ti chawania kanin in phelna lai hi brick rem phui tlat ani wang hian thom riwa po hi kanin riat polo ati theiani varanda lampang thlang lampanga hian inzarna chete kan siama ani po chuan an siam ve boka chuta kain zar chhuwa chang chuan kan mu ve zau thina kalpoiro kain kalpo ngai me lo thungani chutiang chuan hun le ni te kan mangliam ve zela keipoin nau thani mi kapai ve taring mai heti lai hi intima ngai lai takania kan pa chuan engma ti phal ngai lowa kan pa hi ka phak ve na deuh chu hetianga kan hanin nei nuwa hian than hem hi angai zuale ema kanin ngai zon tran tir pela te kha chuan nu le paina anzel tam lu tuk lo alo ni ve bok nen anun kha ho ve khop maya keipo khan ka mangai em po ka hresan lowa khatia ngai zong kan nei ve thut mai kha ka du ve nga le mem ringot ni mai in ka ria kanin nei nuwa hian zu in ngai tam mi alowa meizia le kuwa hi choi khama hian azuina ei ve ni maya alano pang hle na chungin puitling chak hi ka te ve khop mai ke yain kum khat chawina upata wang hian kanin rual pui chei dewa keipo hian kau boi lem lowa ani point engtin min ti bik lo bok hun le ni te kan mangliam ve zela zan khat chu kapum chu anwam lo de oreng maya kan pai ro chu chhun lampanga an chaw de bok nen amun nar de su to mai keipo chu kamut chu chuaka amai ro chu pumna kher hi chu hanmut thil san a harve mai boka inthiar turin ka tho chuak de maya kaba voiral vel mai ni mai ka ria chutiang chuan kamule ring thina tuite kanin le khol thin
zunati chuaka muthil chu ati har rep mai le ngal keipo chu khumatang chon ka tho chuak ngun to khop maya anin po kaning to khop mai chutia zun chuakina minti boile nu kamu fel le deuh chawang tia chuan kan bathroom omna lampanga hian fridge cheve deuh to mai hi kan hung ve a tuipo hi ati vot thalu tuk to lova amai ro chu neilo ai ngut chuana je ti vel tur ani ome chulai kong khar chu in khar deuh dot hian ka hretlat mai ni chu ka beng chheri nin ka hre si lova chu tianga chianga ari chu han hriat turin kan thenom te kanin lua phelte chumi te thom chu kan hrengai mangmang si lova zanrea po an tong deuh long long po ni se ari roi ang chau hian kan hre tok tok thina nia chiang nu tuk mai ka hriat awang chuan ken beng kang deuh zok mai tuemoi hi ka hriat lo lanin an lo lon lu tanga kanin chunga chuan misual chu om reng tura ka ngai ani keipo chu ka tho chua ka kan pindan po hi pindan pangpa ngai ni hran lova bantlang kan siama chuta chuan puanin kanin zar hlia vel mai mai ani ka chuak thla fridge kan hun lampang chu ka chu khoi thlak chuan ka hriat ang deuh chi chuan aloin hong hu mai ni chu amai ro chu amma nu ka thom ka hriat a kha chuan a in khari kha ani jok sia amak chu ka tiang reng khop mai fridge hi a gas lampanga chak chi to lo wang hian atui da bo na hi a thalu tuk to lo ni moya aba kong khar amain hong top top thei tiang vel kha chu ani bik hran lowa a kong khar phe hi chu la thawe pa ngai takani ka juk chuk kha ka juk khar tha amak chu ka tiang reng khop mai ambul vel chu bu kanga engtin tin mo ain hong thei ni lo mo ka tia ambul vel chuate chu kan rak ngial thina englai ma chu han che chuam bok si lo keipo chu ka chho ve le thuai mai bok hetia ka han chho hi chu zante hare ve to bok nen mu chuak chuan miron jem ngal chi che maya kan pa chu ka kuwa alama chuan ka tol phei rut ruta muthil chu ka tum khop mai amai ro chu fridge box chu aron khar le ta thuai mai le ain hon lai ri om reng ka hrengai box si lo amak chu ka ti khop maya kan pa chu kai tho mai chu ka durum rum to ma se chuna na thokina chaw sia han kai tho chu kain thla hrung ve box si phulo zet chun ka tho chua ka zan khu maya han hon ring kha thil ti chi ni hek lo le ka juk chua chuna ma miang bok khan aloin hong le hu to mai ni chu chuta zet chuan thlem chuan hlauna chu min man ve deuh ta ti lo thei ni hek lo le ka pan na ya kong khar chu ka khar thave le mai bok amang tho chuan eng tinga in hong ngot thei nge mo ni le ti phin fia tum chuan a kong khar mai ba ka kan hun na lai te chu buk theo mani lo mo ka ti ya kan bi ngial thina eng lai ma chu han buk lai reng chu mu ka nei box si lo amak chu ka ti ngei mai ke ma chuan kan hong china kan khar thale vela chu tianga kari lai chuan kan pa chuan engei tia tunang huna te aron tia lo chukte hei amak lutuka ka tia engmo makti paina ron chuk thlave mai bok fridge kong khar hi ni ching khana maina ron hong ringuta ma se chuta chuan kong kharin khari chau ka resia ka juk chuk thla loin hong huang mai thung ti chuan karon chowa ibula khan karon mu ve le maya kamu hil don suar tia amang bukhan ain khari chor angri hi ka hrelia ka juk tho chuak leya hei aloin hong le huwa kong khar hi anget lo moni le ka tia kalo en fia vera lo mo le ka tia ani chuan ibeng chheri mai niang chu an tiringuta kela khan ain hong tho ain khar thom te ain hong lai te kha ka juk mu chiang bok sia engange mo ka beng chheri ni ri ngutang le ka mit nge in ka juk mu lom le ka ti deuh hlar maya ani chuan ani le kan zunga imu thuayango kamuta chuak lu tuka minti har kher lo mo le ati deuh nang mai keipo chu kan pa jun zawa chon jun ram te ka thiar ve le a khumlam panga chuan kan chho le ta ni hemizana tak hi chuan eng thil makma kan ton chhun zom ta lem lowa hetiang thil kan ton atanga zan thum na vel ni ta in ka hria chimizana chuan ruwa chu tamlu tuk lo hian atla deuh seng reng maya chumi ka laka chuan kei chu kamu hi lai chu ka har le tlat mai pek sana ka en chi lo nangin zantin mai hian hetiang hun vela hian jun chuak hian min ti har thina ka tho chuak trep to tia chuan
kan fridge kan hun na bulvel bora chuan han tlan ri deuh khat khat thawm hi ka hreta tlat mai le kan pa chu ka soi deuh nok nuka phak deuh chual hin ron thowa thote kanin chunga hian min ron lutin ka hria ka tia ani po chu a tho chua ka light te kan han ti enga fridge kan hun na lampang thlang lampanga chuan a chuk thlangal bok engmaum lo hi idoi the maya min tia irai puara engemo i taksa te han chak lo wangin thil hria suli nei aniang a tak tak ani lowang ati deuh tun mai ke po chu ni se ka ti khop mai hetiang ton le mu ti vel hi ka chak thot lowani zunram te chu kan pa tho bok nen ka juk thiar sok soka ti chuan khum lampanga chuan muturin ka chho ve le mai bok chutia ka mu chu ka mu ta chuak ve de wani yang ka lo mu hi le thuaya hemi tum hian mai mi zelin kom nge zelangin kom po ka hre thiam bik lo kanin chhungdung vela chuan mi tam tak anon lu deuh hum ni ma in ka hria a thenin kan sitting room vel bora te chuan thut mun te chu anon pulu ta an rem tha deuh sok ang mai hian anin rema a then anin pu chuaka an lo ri deuh zut mai chu kamut mun atang chuan ka lo mu thei veka anni hawero chuan kanum le lo chu mi lo uk sak wak lem lova an che dan ngai chuan an lo che deuh mop mai bok keila chu ka che thei der mai si lova then khat chu trap chung nan lo lu ta then khatin an bung ruwa then khat te chu an thiar chuak ni mai hian ka juk mu boka amak chu ka tingi mai atopa chuan kuang hi anon zon lu ta kuang atang chuan no pang kuang ani ti chu ka hria a mele ro ka juk mu thei lo thung chuta chuan ka hlau ta em maya hein kan lua ve ma hian heina hian engemaw tak chu alo thleng to ni ka ring het bur mai bok kan chedona ka che thei bok si lo ma se kan panin khan in se deuh ranga kan muta wangin a pangkham aronin her chuan miron ti che tar lo maya chuta chuan ka har chuak ve thei ta ni kan pa bula chuan ka thil mu chung chang te chu ka soi ta vek maya kan pa phei chuan an oilo mai khopa a mai ro chu ka hlau em awangin ka ngai na tem em wang pon ni lovin kan pa in na tho chang te hian kan thenom ten lampanga chuan len phei hi ka ching thina a tran tira chuan engma an bula chuan ka Thiltawn chung chang vel chu ka soi ngai lem lo bok in kompa nga in ti phung leng te kan soya ka boleng ni leng ve thak mai thina ni rong bol hun don vela ka ho phele chau thina anni po hi ke ni ang deuh nu pare kan niya ma se fa pakhat la changkang nu tukloban neya chu kanin pom chho kani ber mai ni kha chu tinga kan ti na vela chuan kan thenom nu chuan hetiang hian kanin lo lua to thil thleng chu asoi chuak ta ni inina hian kum khat le chan ve vel chu aliam ta ome ke ni ang tho nu parek hi an kho sa veya fapa kumruk mi vel an nei ve boka achang kha an pai mai thei ta lo nge an nu kha engemaw chian lo na nei jok po ka hrelo ti khan an fapa pakhat kha anom pui deuh chot mai ni ma se van doi thak deuh mai chuan fapa chu kom thlang varanda tang son alon liama atla palta hlo mai damdoina an tlan pui wat nangin anin chan man ta lowani atia athla hran chung chang le lom zong phei chon min hril hau lowa kan lua ma thil thleng chu ti phung leng na soi chuak ani maya kela khan engemaw thil pa ngai lo tak han ton te ka nei zo ta ka chuan ka lo hlau zual kher mai le ngal ka Thiltawn chung chang vel ro chu engma ka soi lang du lem lowa ti chuan tlai lo nia kan pa lo ho chuan erong ka lo bol pe sa bok nen zan ria chu kan kil ta thuaya chumi tum chuan zan lampanga zelang do kom lai ka thil mu chung chang te kanin lo lua to thil thleng chung chang kan thenom noina min hril te chu kan pa bula chuan ka soya kan pa po chuan i musual mai ni yang lo tur hi zong reng zu kan re thei em hi hetiang bak hi lua tur kan mu tak don lowa baka in lua tur hi wang sia ati deuh tlat mai le ngal ke po chuan a om ka ti ve viau maya na thok tu zo ka niya na thok tu ina azua mang tok chu kan lua mai ngai ni ti po ka hria a mai ro chu ka hlau zong tak thila nia wangin ka soi chuak lo thei thin lowani anu dawa chuan kan pa po chuan hetiang thil te chu
ama irai ma de tang to khan ka hria ka hre thina lom achang le kongkhar so aron kik dot dot thina khang te kha engma hriatin nei ve ngai mi lo mi min tia ka hlo wangin ka Thiltawn chungchang vel po kha min soi punlun sak du wak lo zok mai lo nia ano panai hina puiling ka ti le zek to ni kan pa chuan zan khat phei chu tukber kongkhar khu aronin khar thuai maya Thiltawn yanga ka tia ka zuk chhuwa ka ma se ain khon lo nan kongkhar la chu aloin kap thavik mai boxia kanen kual vel thina a khoi lai ngein khong thei om ti te kanen thina ventilation phei chu kumrei tak khona ni lo to ti hria deuh mai hian a socket ball te chu alo tui ek deuh rum to mai bok chu wang chuan engemaw tak thil pa ngai lo deuh chu a thleng pho don ti ka hria lom kan hmu ain lan ngam mi alo hi lau reng su min tia keipo chuan kan paina chu tianga min han pui ta ka chuan kan din hunin azir lo bok nen luatlang zel chu poi ka ti ta bik lo wani a mai ro chu a hnu dawa hian zan khat chu kamit nge hian zan laya naw ka hrina hun trep to tia hian ka hmuwa kan khumbula hi mi pano pang amit ko duk rui mai chu alo ding reng maya zan laya nia ka mu chiang bok nen ka tre chuak bok maya karai ri to sia ka tho te chu a ha deuh lek lek mai le ngan kan pa bula chuan ka thil mu chungchang chu ka hril ta veka a hnu dawa chuan in luat tur dang te kan zonga naw kan hrin ma tak tak chuan kan in son chuak le ta ring ut mai ani hetiang thil ka ton chungchang hi ka chung te bula tak nial po ka soi chuak thadu bak lowa hetiang thil tong thei deuh ni hi thil luam ani thin lo wang ani pakhat bok khami tuma ka Thiltawn vel te thom ka hriat vel te ro kha chu ka beng cheri mai ni lo ti ro chu ka chiang khop mai thlain min rap he thil hi kan thian pa ramte an sikula atho chantir lampanga a Thiltawn min hrilania ani hi lekha hathiam thei ro khop maya sarkar na lu ma hian private sikula thingthlang khop pakhata principal toram mo wangin han thoka chumi chuma athil han ton junia atong kamang hian kan da ma yange he thil hi kumsang ni pasaria ka Thiltawn khania kumtran tirte ni ta in ka ria mars thalai horbel hani mai thei chuta chuan he ka thona khuwa ka Thiltawn hi ni lowa he ka thona khuwa kho thenom no ka Thiltawn hi niya kei hi in khel lampang hi ka ngaina ve phian maya mi te anga ezon na khopa thiam phei jong ni haulo maila in soi nan hian ka du boga wangin keng khel na sa ve thin khop mai hetianga zirtir tua ka han thona khuwa po hian in fiam na ngaina khuan lo ni bok nen volleyball bente in khelte chu ka ti ve reng thina niya thalai zinga tal tam na chuan min mel hriat tu le mel hriat po ka nga chho ve zela in za thum khuwa do nan ni ve wangin thalai po an lo tam nik maya anwam po ka han ti ve thuai ani ti chuan hunte kala kum ni zat kom na niya ti chuan kan kho thenom hole kom na khuwa te po ni ang cho mf noya nge ka shelawa zone te hian lo in then veya chutiang chuan khosari vel bor hian aloin then sang veya chun zone bial khat chung mi ho chuan kum khata imo hian tournament hi anlo khel thina keipo chu telve ka du wangin exar chu kalave na sakhop mai community hall ate atel tur ho chuan kem te kan nei thina zinga ma tak taka kan tho chuwa ka thingtlang anga te chuan mars thla te chuan thing al tam bok nen abo de ur maya tin ka han thona khuwa hi zotlang sang ve takani wang hian adai no em mai thina ti chuan kan hanin tuai riam chowa a hun chu lo thleng ta kho thenum lampanga chuan mutbu te nen kan kal phei ve luk maya tournament ang khelna tur khuwa hi he ka thona khuwa tang hin hla lowa kilometer nga vel chau ani wang hian tlang kunga kan kal maya keipo chu khopuya sei lian ni si hian an tiang chu kative thei zel maya ti chuan
kan thlen tlai atu ka tang chuan tournament chu an tran dawn ani hetia kan vokala kan vain khel ni thum bel thleng hi chuan engma ton kan nei lem lowa ke ni chu kan van neya match ni lai mai chu kan chak ve to hlomaya atu ka chuan kan thlen na khuwa chumi te nen chuan kan in tun dona hei hi semi final ni tain ka hria kan ho tu te chuan ria khom chu an han ti deuh tut nangin han ria khom na tur mun chu khutlang hruai tu te kan han dila an ni chuan rem chang min han ko mu mai tur an nei chi lo wangin ria khom chu kan thul le ta ni zandar som harik madavin kan thlenin lam thwa chon ho turin min tia atu kanin khel dona wangin tu ma chu leng chuak lo tu le mu ha dam tam turin min tia ni keni bo chu thuoi takin kan thlenin lama chuan ka thian pa sangte nen chuan kan ho phei nak maya kan thlen na hi anin hi chu alian thapa nga ya ma se an chung kwa hi an fa te no pang te au pa jok po kum som mi vel me cheno pang le anaw mi pano pang chu an ni maya ambak chu an nu le pa te an ni le tlong mai anin chung chu arlo de huai hian ka hre thina zona han zo vakha ka in thlung ve sia mishing nai ro chuan pa fel tak nu fel tak ani ve in ka hriani chumi zana chuan kan han muwa kan thlenin te po chu an mu ve maya ni tin hian in khelen hian an local ve zi thina an khon in kan in tum huna po nang mani kan tanang chu temin han ti fiam ve ya an ni khol mai mani la an wom ve du ven khop mai kan soile lok du chu hemi te chung ko hi tun thleng mai po hian kan lain hre ve ya atira ta khachuan tun lai angin mobile phone han man zung tur te mi malin kan la nei lo wangin hanin biak po mai kha harsa ma se mun pakhata an pa bernen hian kanin mole maya chuta chu number te in pe in kanin biak chhun zom tareng ani chuwang chuan hemi tuma kan Thiltawn chung chang vel po hi khoming te nen lam han tarlan vek ka chak viu nangin an lo ngai thavele sianga ti thil thuwa khoming hi chu kan thup le hri ni e chhun lampanga kanin khela kan lo chaw ve deuh bawk ani yang ni lo sa thei bok sia kamu hil tui khop maya andar za tak ka hrelo an sum mun lampanga chuan ri hi ka hria ui vel hanon lon kayanga bolho bong vel chu anon hai ni mai tura ka ngaya pardan zar hran lova alang tlang deuh rul mai andar thalang hi tlemin athim deuh lampang ni wang hian pon lam chu fia ka khian ka mu thei lova chuta chuan varanda mo lampanga tlaw dalan siam wan chuan mi tuimo hi ading su deuh lo hian ka muwa puan zar veran yanga katia nun thluk deuh maya kanin chian vel po chuan mi hring ni tlatin ka hria tin heti lai hi thiro kati mai athot na sa thina wang hian tlai lampanga hian pon phote hi an seng ngei thina zana kanin khom kan holama po khan varanda hetia ka wa hoi pheya en thei lampanga tang hi chuan engma pon zara om ka hre haulova chutia sudeu lo ka mu chu amakat yang reng khop maya tuemo mai ni tura ka ngaya kain khuwa ka sai sira muthil san chu katum le tamai ni ma se kamu hil mai thei talova anu da wa chuan bolin lampang chu ari le dewar maya heta hian tlemin kamu hil deuh suar to ti velani chutia bolin an rile chu zung turin in nei tu te chu an thawni tura ka ngaya ka thian pai ro chu kabula chuan nar suk mai chutia thomri wa vel ka ngai chan ring lai chuan kamun na bulvel thingphel chuwa chu ron rak tu nam ti hriat deuh mai hian ari le kau thina phekhok noi char lampanga arana hnu angka ti khop mai kamun na lampanga chuan alo hnai zela kanmuna bul deuh lok hi pindan luna pardan zarna hani wang hian chuta chuna lut pheidon ni mai tura ka ngaya kalo uk sak bak leng lova ka thian pa lam hoi mu ka ni wang hian ka han mu thei chi lo bok ma se lu tamai lo chuan kabul vela chuan atei kual ni mai hian ka hria amak chu ka tiang reng viu mai kan mu chu
min thlir du viau nianga ka tiril ruwa amai ro chu hanin vele ro kha chu katum hran lo bani chutia ngai sak lo de mai kamut lai chuan kanum dan chu angai theilo de nge ni don ni kanak ne ma chuan ake pakhat chuan ron rapta ni mai hian ka hria amakati khop mai in nei tu pa ni mai tura chuan ka ngaya ka thin chu arim deuh tlat to mai hanin her thuaya ka ban han vai deuh pok mai chu ka tumril ruwa ma se atum chu ka tum amai ro chu ka duang chuan kom thei ta hlek lo mai le kana ka min rana chu a fu viau nge ni don ni ka che hlei thei lo wa ka thian pa lam hwe sei sir chung chuan ka mu ming reng ringut mai min han ranat lui deuh chang phei chuan ka tho te chu a boi deuh lek lek mai le ngal ama kha arit ka ti don nge ni min rana lai chu a fu ve hrim hrim zok ni don thok chu harsa ka ti tlat maya mi la chu arap rei phian mai le ngal keila ka du danin kom thei bok si lo ato pa chuan chutia min rana po chu adu to ka pindan chung lampanga chuan arilu takau kau mai helai pindan hi anfa te mutna zok kha hania wangin anfa te chu ani mai tura ka ngaya ka thinarim deuh bok nen thom po dim nu tuklo chuan ka thowa parda chu ka kewa ma se anfa te hola chu pon lampanga tanga thlaing lo lutina achun chiani ma wangin anmutui hle ti chu ka mu thei bok si thom la kha anmut na pindana hina lut ngei bok si ya amak chu ka ti ngei mai le amai ro chu lo lampanga thok lowa an chung ko mi tuima ber chuan chuti ngang chuan mi ron ti ni tura ka ngaya ni ke po chu kamut na chuan kamu vele thuaya hemi nuai ro hi chuan engma ton ka nei chhun zon talem lo atu khuwa lo wara zan lampanga chuan ka tum ai tlaya kamu dei bok nen ka tho chu ka mel mu chun wong bok lo ni yang kan thian te ho nen exar lak na kanin mu chu mi chu an fiam deuh sap sap maya nang chu nulai rim rei deuh ni mo imit menga hriat mai min han ti nak naka chutianga kan han exar te kan han lak zawa kan ho pa chuan chu khuwa mi in khel ve thiam deuh mai chu mi chu kapula lo kala eng mo kan soya kan ti tia zan lampang ka thilton te chu ka soi chhuwa ka ani chuan an pa ber hi thakhat kalta khana boral towa chu mi thla chu ani mai theyasin ani hi anin bulvela po hian a thla hi zana tlangwal nula rim hot lai deuh te hian an mu fo thina sin ati tarawa ke chuan amel mai le pian zia vel chu pon varanda tuemo ding su deuh lo om ka ba mu ba kha chu mu ka nei lowa tin an pa ber tuna kan thlen tuma an pa ber pa vele chhong ti na ni chu chumi chu voi khatma kala mu lo boka tuna yangin thalak lian pui mithi thalak hantar chhuwa ti vel te kha thingtlang ang khatiang huna pheiga chuan ala om lo hrim hrima chuwang chuan han mu ngot ngaina kham lo hrim hrim bok keipo chuan rin dan chu ka nei thiam tamaya amai ro chu han soi chhuwa vel kha thil no mani le lo wangin tu bulama kan thlenin te hna soi chhong le tur hna chuan ka soi chhok du talem lo bani ba nei thlau deuh mai hemi nuwa hian kanin khel hi kan chak vele hlo maya acham pian po ra khan kan tel vele zel bok nen kan thil ton vel po veizui em lovin kan na thona khonam panga chuan nena no puinen kan ho vele ta ni hemi tuma ka thil ton ni hi mita mo hlawm em thil chuni lo ma se thil pa ngai lo ve ta ka tong nin ka hria chu karon thai lang vele ni ye bu tuaram riana thil ton mak tak mai chu he thil tong tu hi pu ai sha nga niya ani hi pase helve du mai niya bu atu chawa tang hian ram hi riak mai thina he thila ton kum tak hi ka hre thei ta chi lova ram boi lai ve lemo ram boi manam kha hani mai theya akum tak hi asoi om ka hre ho lo maya athil ton na mun te ro hi chu asoyang ang hian kan ta lang maya nge pherzol ram kan nei kum so niya solai ram so kan nei kuma hian amma nei masak kuma po bo hi kan thar hlok viu maya hemi kum kan nei le kuma po hian lo chu kan pom am viu mai
cái ni chung của hi thok thei chung của kan ni ve a heti hun lai te hi chuan sarkar na han ti te mun dang atanga ei bar ilo han muna kha ala om vak lova bole thlai nga kha hausa kanin te na chu ani mai ani ka chung te ho chu lang in an ran fe thina ke chu thlam kan han rel zowa riaru theinok nokin ka pe tia chuan kamut bu nen kein pulut ngal maya bu kan tu lai nia bu tu lai tang hian lom hi kan ei ngai lem lova bu kan tu zowa nu kan koi tran ti ve na tang hian lom hi kan ei ve chau thina zingkar ni chuam ma tang hian bun ka du wang thin pakhat ani bok chutia keima kan riak ta chu pile puten bu chi kan Dahkhawm na ip hi lukham an du ngai hak lo kha nia ke chuan chu fia ka chak deuh tlat maya azat vevel kan tu tuang tia chuan bu po chu a phai viau to mai kham nuam to vel hian kan ip tron po chu kan pot dul dewa lukham aya chuan ka pha puanin adel nuam deuh turin kan pha non vele mai bok chu ka del kil thlap boka bu chi lukham chung chuan kamutani ka thlam hi rialu theinok nok chawani ka ti to kha kamut na lai riana turatana kan pindan lai lo phe hi chu kongkhar po hi ala kim mu man lova amai ro chu trote ala ho chi alo wangin hengwen hi chu kalangai sang boi du lem lovani nam thak lampang ro chu amani karialu mani hian kapa hian ti theinok nok turin ata zo rama chu tlai lampanga ka chung ten ho to nuwa nangin ka tron betani kongkhar po hi dap chu mu man lo de hian kamal kal nok noka chu ponam tangin ka do ka nga nam thak atangin ka luta chu tiang vel mai chu kariana thlam chu nia thlam thalu tukani lo shim bok azan khatna hi chuan vanei thlak du main engma ngai mo tham ka tong ran lowa thlam bul vela khaw cher le thil dang ram neu te sangar ke pen thom ni om tak ka thlam ron rile rak thin te chung vel mai chu kamin laya ka hria chhun te chu han ni maya jing khuwa lo wara zan lampanga engma ka tong lo bok nen ngai thafe mai chuan bo chu kaip te a chuan ka thun molmola ni po ala chua ma tang chuan bo tu chu ka tan ngal mol mai ka du dan tak hi chuan netlang san la hi chuan om mai thei zo kila lai lampang ni nem to te hian chhun zom le mai thinina ni satwang nai taka na kan han thok thin te hi asot lova tin taksa te hian atuar bik ni hian ka hre thinani bu po chu dar kotlang chodon thleng mai chuan ka tua ka chung te ho po chu lo lu lampanga chuan anon ri thanak nak to mai ke po thama ka chowa ke po chu thama chuan ka chowa ka chaw me thing tlai lampanga ka me to ho te chu kan chuang luma chaw po kan chhum chop nok noka ka chung te ho po ka lova thama anon thleng thla thuaya chaw po chu a min thuaya chaw min ta mo tia chuan ke po chaw te ka bar soka heti lai hi chuan ka chung te ho hi chuan an lo zu bung to ni zan lampanga chuan engma ka ton lem lo wangin ka ngai chu a tharu viu mai hemizan azan leya po hian lukhama man le nge chu ka tumani ti chuan ni kan mang liama ka chung te ho po in lampanga an hole ta sang mai ke po chu zan te harei tak main kamuta chuak bok nen kamuta thuaya ka hria chu lo chuan heti lai hian tu ma aram rek ve dang hi anom om ka hrelowa kan ri te ho atam zok hi chuan tom hul na tur thlam po an na nei me lovani keima tlong maya aram dai kan riak chu ka ngai te chu a thalo ve lek maya karil ruwa chuan hemizan hi enge mo ka hriat ni hlona lampang ringot mai chu a cham deuh tluk mai leng hon ar khon hunom vela chuan kamut thil chuak chuan miron jam chia thlam bang lampang hoi chuan ka sai sira muthil tum chuan kaim bua sai ta ni chutia muthil ka tum lai tak kamu hil man deuh ti to tia chuan thlam bang ka sai sira ka hoina lampang bang chu ben thuayang mai hian ron ri dot mai kei po chu ka be sei lo lu tok thil lo thleng thut ani boka
ka sai si lo na lampanga chuan ka in let phei thok maya ka in beng kang ngal zuk mai bok engi mo sabat ho velin ron su ni nga ka tia pona chuan ka pa chua ka thla chu alo eng tha kher mai le ngal ral na deuh taka chuan chhum dum ni om tak hi ain vial deuh tup tup ti chu ka pa hmuwa bu tu hun chho vel hi chu ro tuite hatlak nai to wangin thilpa ngai ve ni mai tura ka ngai ani pona ka pa chua sabatla om vel kan zon kol po chuan bola ala tau si lova nu po chengai khopa chorala ombok si lo kan hoi kol phio po chuan mu reng reng ka ba nei lova lung chutianga na ron deng thei tu ro mang po abul vela chuan atla tharlam han mu reng reng ka nei bok si lova amak chu ka ti ngei mai khatiang takana ron deng thei tu tur lunge mo sawa chu chunga ya chuan tla ni se ka mu lo reng ka ring lova ngai thalu tuk lo chuan thlam kai tren lampanga chuan ka pheya zun ram te ka thiar le te ya chumi nuwa chuan thlam chunga bok chuan ka lut le ta ni thlam chunga ka lu nuwa hian pona ka ba chhuwa wang khange ni ama ai ma khan ka har le to zo ka kamu meng deuh kur mai hemizan hi chu karil ruwa chuan engi mutak lo thleng tura hriat na hi ka nei deuh tlak maya a hre om po ka ti ngei mai chutia kan mu le chu reipo ni lo wang tia chuan ka waw kam tui tlam tur kan ti na lampang chulai kong kan va sa chop na lampanga chuan ha deuh maya kan tla na kan tho deuh hluang hlumang hi chumi lama tang chuna ron rip heya ka thlam kom chak zona thlen chuan a top deuh chat maya tunge muni le luikal te hi an omani lo mo ka tia kan lo ni na thlang mai hi kho chak tui puyania chuta chuan thalai ni bok nen luikal hotlai tok te hi an lo omani anga ka tiril ruwa kanin beng ka nga thlayeng bok nen mi chu om se ka han mu thei mai ka ringa ka handak chuak ani ka handak chuak han tia hian thlam bang hi dap mai ania chuta chuan awong lai te halo oma chutang chuan ka han bi ni zo ka kan chak deuh thingbul won deuh ran chung chuan no pang han ti dona no pang ni to chi asilo apel la tang hi chuan tlemin ataksa chu ate ve deuh ti ka han mu theya a mele ro ka han mu thei haulowa chumi chu ka thlam lampang hoi chuna lo ding reng chu ka han mu ta ngun thluk deuh zo ka tunge ni ti hriat tuma kan en ngel po chuan tunge ni chu ka hre thei haulo mai le tunang hun towa khitiang rual lek chu engin nge moti hlau reng reng le tin kamut na tang chon ka tho chhuwa ka thlam kong khar chu kan choi honga ka chuak pheya thlam kong khar hi tlengrel kan tiang kha niya amai ro chu kan la pe chi lo wang hian dap mal kalang mai kha kan la tung ani kan chuaka thlam kom chak lampang ka han chho chu chumi chu kan lo lu lampanga chuna chho chut maya ken zui reng mai tungei ni khoi khongei ni te kan tia engtin ma min chang lova tunge moni don chu ka tia a chho zela kan wa bak chin a thlen chho don to phei chuan ama mi pano pang tiat vel leka ka mu kha ke ai ma chuna sang to in ka hria ke hi heti hun lai hian pawan tlang ve tak mai ka nia khati hun lai khan hit nga le in chi sari khathling hil o me ke ai ma sang chho ta zel mai chu akal la tiala makati tial mai ka ngai chu thalo ro reu maya engtin hanti thei om hek su le thlam chunga bok chon ka lut le ta kawamuwa zante re lam to boka engma ngai tu to lo chuan muthil chu katum tak to ni chutia kamu chu kalo mu hi la kamuthil hun chung tak ro ka hrelen lo zana re to ti chu ka hria chutia tui ta ka mut lai chuan ka thlam chu soi buk lop ang mai hian aronin soi ta chiam mai le kamut na tang chon kei po ka tol deu hon maya chutiang taka han soi tu chu ka ngai ro thiam dan bera chuan thing lian vak lo su du te ba hian omila a hnuai tangin patling in du to ka nain soi sela chutiang chu ka chan berani ati tu omang chu mu ka chak tlat maya lo lama lang to lowa ka thin chorim tlat to mai kamut na bula kai te pui khaya mi ka chem pui lai tha lep lo tak mai
lo wa lai tang tua ka man rim em a hriam ral tak tak theilo ka ti ka phak ve em chu ka phot chua ka tham kong khar chu a choi po choi son to loin ka nam hong rup maya tham bul vel chu kan vel kwal thuak ka ma se ke nu mai mo nu ma thar lam reng ke ma nu ma ti lo chu mu reng ka nei si lo chu tiang ta ka soi tu chom se ka tham ban kan phun tharna la rei lu tuk lo cholkar po tling lo kal ta vel kan phun te chu a ban bul vel te chu khor deuh ke kuk o mani te reng nen han soi nu ma la chu aum der mai bok si lo chem phong vela kan chut muk na a thla te po chu kan chut muk hlima angai ang khan alom vel mai bok si ya ama luk khan ngai mo tham khop khan an ron soi ni si ya chutia nu ma tharlam reng ka mu tak lawa chuan ka ngai chu thalo tangi mai le tham chunga chuan ka lu ta ka mut bu te chu ka tel fel soka azana zan chuan mei cher ka chia kholam pan chuan ka ho taringot mai ni ka han ho hian zingnam da thung vel chu ari to ome ka chung te chuan makmin lo ti khop maya eng mai ro chu ka soi du lem lo thung atuk zinga chuan ka pa chuan enga nge ka ho chan ti te min han zo ta chuta chuan ka thil ti le ka thil ton te chu ka hril ta ve mai ni ka pa chuan bu chi lu khama mut hi pi le pu te khan an du lo viau thin takasin ram huai chawna chi khata an ngai thina nang po enga ngai hria ring te chuan iti lui kher ni hetiang thil hi hrelawa kan ti po ni se ton palte thilom thei ania adik diakin thleng vek lo ma se thlenna chin hi om thina sin ti min zil hau nge ni hemi nuwa hian bu chi lu kham lem lo hian lo kan tho chung zong poin ke maria chang te po kan nei le zau thina ma se thil makhan ton hi kan nei chun zom ta lem lo thong ani ram huai em ni yang he thil hi kan no pan lai kan thil ton ani ya he thil ka ton na khuwa hi thuna kanum na khuwa nge hi ni ya amai ro chu nupui te kan ne ya kanin dan ta kai ro chuan he thil kan ton na kanum na ina hi chuan kanum ve to lo wani kanunau hi pali kan ni ya mi pa pani le me chia pa ni kan ni ya ke hi au pa ber kan ni ya ka chang te pa ni me chia ve ni ya kan te ber hi mi pa ni le ni heti lai hian ke chu no pang kum som pathum vel chu kani ve to ome kapa hian mi chhor hi atum thin khop maya ahun lai khan ka hre thiang lovin kaning thei em thina achangin kapi nei pu bula te khan karia pheisan thina kar to pa chuan nge in kariak chuak thina ni amai ro chu tun nuwa hian khatianga kapaina min chhora lo tumna te kha kama huna ta na mi hriam zo kani theina tura athil ti ve kani ti hi ka hre thiam ve le nu noa pa te ho po nu le pa te po an nut na hi kan hria chuam hi chuan alo tlai lam lek lek thin zong ani hi mo zan kha chu furlai ni ya kanar chhiara artui hi abo fo thina kapa hi an zinga hina boin thina zana la keni unaw ho la chu kan tho chuak ngai de mai si lo wa kapa chu zinga hina ang le luk thina kanu chuan o engtinge kan ti bi kang ni o hi ti ya an pani chuan anin nial le fo thina ni zan kha chu ke chu kamu hil thei de lo maya zandar som pakhat vel hari hial to me ka juna ron chuak bok nen pona chun ka pa chuak ka leika lera chuan ka dinga ka kho ta to mai chutia kan kho to lai chuan kanar in tlema kang dewa kan sakania chumi aban bula chuan tuimo hi alo ding reng hian ka han muwa hetia ka han mu hian no pang ang tiat lek kumngami vel bor hang thil thel ataksa chuan belmangan tat khat vek moti mai tura hang hi ka han muta hlol mai le abul thenglim vel chuan a hlia wangin alang dum ni mai tura ka nga ya hei tungei ni kan ti ya engtin ma chuna omson du hawlowa mila chu ala en reng mai le ngal ke chuan no pang ni tura ka nga ya tun lain kanar tu ya bo zau bok nen chung ho thil ti chu ni mai tura ka nga ya ni kabula hian thing kan tua kang zo si lo kan da chua hi oma
chu kala ka han vom tapuk mai avom chu ka vom fu chi lova ma se ateu ve viu maya ambula derken kung tar lampang to chu a che deu loi mai amai ro chu nau te chuan ka han vom na chu a hlau ho lovani chu ta chuan enge moni chi le ti hriat tumin le ka musuala moni le ti hriat tum chuan uluk deuh mai chuan kanena a mel chu kan khuwa no pang melom reng renga pu ho lova heti lai te hi chuan khuwa no pang kan lani ve bok nen kan in fiam ho tamin kan rual pui le kan nau deuh te ho hi chu ka hre chiang ve viawania a melom ang chu ka mu ho lova tin thuam no reng renga in bel om ka han mu lo bok mak chu ka ti khop maya labero ka hlau lova no pang ni tura chuan kalangai deuh tlat maya tungini enge khatai ti kan ti leya chutia kanau ta ka chuan kapa chuan ka thom chu a hriani mo aron tho chhuwa ka enge niya te ya miron ti ya lo chuak te pa ka ti ya kong khar lam chu kain pa bok kapa chu ron chhuwa ka heta hian akal liam chho lai anim ti che te po chu kan han mu ve ve ani atlan hau lova akalin akal chho ani kan pa fa chon kan mu chiang khop maya kapa chuan tu naw nge a aron ti ya ke chuan tu naw ani po ka hre thei bik lo ama kha hang lu tu ka engma point bel lo ka ti ya kapa chuan no pang an ni lo to pang kanar tu ru tu hin ni hrim hrim anga ti ya amai ro chu kapa in a han enjoi viu chung po chuan engma nu ma han mu lova furlai ni ka ti to kha helai kanarin chhovel te hi aran tlana sabok nen amma wutu ni thin kha furlai chuan chirdiak tamna lai ni ya arnu te hi alang chho chek chu ka ni ya chutiang rual no pang chu akal na nu chu kan mu zo ve ta hau lo mai ni chu hemizana hi chuan engma kan ton chhun zom talim lo boka zinga chuan kanar tui po chu abo ta lo bok kapa chuan kanar tui ru tu chu nau chu ni nge ringa zanreya te hian kan ria lo nuwa alo han en fo thina ni ome a nu daya kapa hian heta a han Thiltawn hi a soi chuak lea lo lampang ani lo boka kan ta lang vele lo luange zan khat chu zun thla chonu lampang ni ta in ka hria zana chuan kanin bulvela chuan tlan deuh khat thom hi ka hrele thina chubang chuan kamu hin lok du lova kanarina artui chu om chhun ho chu alabo thin bok nen ar chu opa hun viau to dia po chuan kanop tir du talova abo thlau mai chu kan hlau wang ani bok chutia kan muren ron chu kamu hin thei mai bok si lova thom chu kanarin sakna lampanga chuan ari chho khat hian ka hria tuimotak chuan kanar chu khoya tumni tura ka ngai ani thom din tak chuan ka tho thema ka silipar khum tuala ka da po chu ka bun man to lova chem chu ka phor zal zal bok kong khar hi tunlai socket bolang hian kan kalvelim lova kong khara hian thir zai mola hol kal thei turin kan thlung beta chu kan kong ka kaldan chu hanim ya chu athom dim theyang ber chuan ka honga kong khar chu zoi muangin kan hong lea thok le khata kan zuang chuak thut maya chuta chuan atruan ranzia kha zote lau tak an phar kual veli angkati ber mai arin kongka tang chon rang lutuk mai hin ran zuang chuak ani chu ka mu chiang boka mishing ni in ka hretlat lova ache zia kha chuan aram salam pang chu apo lek in ka hria ataksa te kha adum thul maya ataksa alang china khan hula om haulova amai ro chu abun kha chu adum hle ni thongin ka hria ni ke chuan ko um zui chho nga la khita oime reserve rongolam panga khin atlan chho zela atlan chake mawangin kom zui du talim lovani tina soi zingkara hian anu hi kapa hian lo han en le veka no pangke nu tiat vel pa kan lova khatiang tiat no pangke nu nei kha chu kom phak lo reng karing lo atiani hetiang hi man nai dawa mi then khatina phei cham an tiemo rammi an ti thin kha ani thei mai angem le kapa hian hemi nu a Thiltawn nu hen mi hi hril lok du lova thilpa ngai lo deuh chu kan tong zau thin ani amai ro chu akum le tang chuan hetiang thil kan ton te hi abo chhun zong ve ta mai bok